le azai kan ngai thak tak tak mai in he rol thar te hi Elizabeth lehzual di bolpui vi khuwa ani a promoter tha nei silang chuanin khita involve thei tunin ka hria a chuwang chuanin atana pen chuak le in pezote kanom chuanin avan hludon Mizoram deng chuak in alalar pui theyang ti tepo karing hial ani chuwang chuanin azai a o han ngai thak hrim hian a o a nget tha a ala thulampo ya thain ka hria a le ma sarp le flat lek chun om do masala promoter tha zirtir tu tha ani chuanin Mizoram deng chuakin alalar pui nge yang ti karing ani chuwang chuanin herol thar te hi phochua chi ngoi ning ka hria a kan phochok ve ani a atop thlenga azai te lo en tur in thirtu te kan somngal chu ani
giấc nát thinh giar tin re lệ khắp hết var đê abat khúc em var đê hát dù lâu tuổi chẳng sẽ giấc nát thinh giar tin re lệ khắp hết gần van khi chẳng sẽ giấc tu Xuân mi tình re apa anh na buông đôi la akan sâu nghe alin đón lâu Ư ban được phật hào với sổ rõ xe